Pathian thu lo ngaithla ila, Pathian pawlin thu thianghlim ngaithla ang. Lalte pakhatna bungriat chang 30 lo chhiar ang. Tin, i chhiahhlawh leh i mi Israel-te hian he mi hmun lam hawia an tawngtai hunin An dilna te lo ngaihthlak sak thin ang che. A ni, i chenna hmun vanan lo ngaithla langin, tin lo ngaithlain ngaidam ang che. Solomona'n Temple a tun din a, Pathian leh Israel-te inzawmna tur hi tawngtaina a ni tih a chiang hle a, chu chu kan chhiar leh zawk a ni. A dang pakhat kan chhiar leh ang e, chhiar deuh nuaih tur ka nei a, min lo hrethiam dawn nia. Lalte pahnihna bung 20 chang 20 atang hian ah bu chang khat atang hian ka chhiar anga chang sarih zo hian chung lai chuan Hezekia chu thi ngamin a na a tichuan Amoza fapa zawlnei Isaia chu a hnenah lo kal a a hnenah Lalpa chuan heti hian a ti, I chhungte awm dan tur sawi rawh. I dam, i dam chhuak zo dawn si lo va, tiin a ti a. Tichuan, bang lam hawiin a let a, Lalpa hnenah, Aw Lalpa, i hmaah thutak leh thinlung tha famkim pu a ka awm thin zia leh i mithmuha thil tha ka tih thin zia te kha khawngaih takin hre reng ang che, tiin a tawngtai a. Tin, Hezekia chu a tap ta zawih zawih a. Tin, Isaia chuan khawpui lai tak pawh chu a thlen hmain, Heti hi a ni a, Lalpa thua hnenah lo thleng a, kir leh la, ka mite hotu Hezekia hnenah sawi rawh. Lalpa, i pu Davida Pathian chuan heti hian a ti, I tawngtaina kha ka hria a, i mittui tla pawh ka hmu e. Ngai teh, ka ti dam ang che a, ni thum niah chuan Lalpa inah i han kal ang. Tin, i dam chhung kum te hi kum 10 leh kum ngaiin ka ti sei ang a. Tin, nang leh he khawpui hi Asuria lal lakah ka chhan him ang, ka chhan him ang a. Tin, keimah avang leh ka chhiahhlawh Davida avangin he khawpui hi ka hum ang, a ti a tiin a ti a. Chang ruk thleng kha kan chhiar a ni. Chhiar tur ka ngah khawp mai a, marawh chu ka chhiar vek lo vang a. Psalm 56 chang riat, Nangin ka vahvaihna te hi i chhinchhiah thin a, Ka mittui te hi i savun pengah chuan thun ang che. I lehkhabuah chuan a chuang hlawm lawm ni? Ka vahvaihna te hi i chhinchhiah thin a. Tawngtai mi reng reng hi chhan lawk lova Tawngtaina vahvaihpui an ni duh phian. Ka mittui hi i savun uain pengah thun ang che. I lehkhabuah te chuan a chuang hlawm lawm ni tih kan hmu a ni. Zawlnei Ezekiela bungkua changli. Tin, Lalpa chuan a hnenah, Khawpui chu fang la, Jerusalem chu fang chhuak rawh, a chhunga thil enawm tih tawh te, avanga thawpi ka thap thin te chu an chalah chhinchhiang che, a ti a. Joela bung hnih, Zawlnei Joela, chang 70, Puithiam, Lalpa rawngbawltute chu hulhliap leh maicham inkarah chuan tap sela, Aw Lalpa, i mite zuah la, i ro chan te hi sawichhiata awm hnam ten an chunga ro an rel sak turin pe suh. An Pathian chu khawiah nge awm tak tiin mipuite zingah chuan engah nge an ti ang ti rawh se. A thu kan chhiar ti Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathian hnenah kan tawngtai ang e. Lalpa, kan Pathian kan Pa duh tak, vana mi thlarava kan hnena awm, kan zinga i chen tlat avangin lawmthu kan hrilh a che. Tun hunah hian hei tawngtai mi ram leh hnam tana Zirtawpni apianga i hma ding thinte hnenah i thuchah ka sawi dawn a, Lalpa ka insit hle a ni. Tun hunah hian kan hnenah nang rawn inpuang la, kan tawngtaina hi nang innem nghet la, Krista rawn inchawimawi ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Umm le hei vawiina kan sawi duh chu thuthlung thar lam kha leh lawkin a ka chhiar lo va rawmbung riat chang 15 kha Hla va awm leh turin Bawihnina thlarau in hmu ni si lo, a fa nihna thlarau in hmu ni zawk. Chu thlarau avang chuan a ba ka pa tiin ka nau thin. Thupuan bunga ah kan hmu leh a, mithiang berh burim tui a rawn sawi a, mithianghlim te tawngtaina chu berh burim tui a ni, a rawn ti leh a ni. Vawinia sawi kan tuma hi tawngtaina hi a ni a, hei tawngtaina hi ah a pawimawh hle mai a, a pawimawh dan chu tihian sawi ta ila Pathian ka ring alawm tih ngawt hi a ni miah lo va. Lal Isua kha chhangper panga leh sangha pahnih a tihpun dawn te khan a tawngtai phawt a. Fapa meuh pawh ni mahsela tawngtai lo khan a ti thei lutuk mahse, Chibai bu kha a pa hma kun phawt lo hian engmah a ti ngai lo va, a tawngtai hmasa zel a ni. Chu chu tawngtaina pawimawhna Lal Isua khan chiang takin kan hmu a ni. Tin, hei tawngtaina hi inthawina a ni lo va, tawngtaina hi Bible-a kan hmuh te reng reng hi, Tawngtaina lo hmang mi an ni deuh vek mai a. Solomona khan Bible-ah kan hmu a, a mite leh Israel-te leh Pathian inpawhna a ngaih pawimawh ber chu hei hi a ni, Temple a sak zawh khan i lam hawi a, helai hmun atanga an lo tawngtai hunah nangin lo ngaithla ang che. Anni chu tidam leh ang che tiin a sawi a ni. Mak ka ti em em mai chu rawngbawltu ni si, ringtu ni si, fianrial chawngchaina pawh nei ngai mang lo hi ka hmu ta zeuh zeuh mai a, khaw pakhatah pawhin mi thahnem ngai deuh mai a awm a, inah hian a awm hmang mang ngai lo reng reng a mahse a tawngtai hi ka an hre mang ngai lo reng reng a ni. Hei Bible ah kan hmu a, rawngbawlna atana sawt ber chu Paula chuan Galatia bunga chang rukah Krista ah chuan serhtan hi engmah ni lova, serhtan lo pawh engmah ni lova, rinna a hmangaihna thaw erawh chu a sawt a ni, a ti a ni. Rinna a hmangaihna thaw erawh chu a sawt a ni, a ti a. Tawngtai hi mi tam tak chuan hetia va inthawi a Pathian hnena va sawi zung zung a, va hrilh zung zung hi tawngtai emaw an ti thin a ni. Bible-a tawngtaina a chhan ho thuthlung hlui atang khan han en ta ila, Thil a hnena va sawi satliah hi a chhan kan hmu miah lo va, a chhan ho reng reng tawngtaina hi chu thinlung puak thei a tawngtai mit. Mittui hmangaihna insawr chhuak a, hmangaihna mittui luang chhuak hi Bible in a tawngtai a tih bik hi a ni. Chu chu vawiina kan sawi lan duh lai chu a ni a, thinlung puak keh a hmangaihna mittui luang chhuak hi Pathianin a tawngtai a ti a ni. Chumi thleng phak lo chu kan ramah hian kan tam khawpin ka ring a, hei inthawina angah kan ngai kan ti teh ang. Zing tawngtai ka sawi sel lo, tlai tawngtai ka sawi sel lo, mahse a mawi tawk a va cham zung zung a, thlarau a mahni a agape Pathian hmangaihna kan tawngtai sak a te tana insawl chhuak pha miah lova tawngtai hi a awm a ni. Hei tawngtai tling lo. Hei tawngtai tling miah lo a ni. Bible ah hian chiang taka kan hmuh hi Kan sawi duh a hei, tute emaw ina min ngaihsan tura a hminga va phun ve a ngaihthatna la tawngcha hi a awm a. Amaherawh chu Bible in en ila Samuela nu a ni kha. Tikhan temple a lut a, a thu chawt mai a, a riak chawt mai a, fa nei thei lova. Puithiam Elia phei chuan zu uaiin a rui emaw a ti a, Engati nge hmeichhia i phun i phun? a ti. Mahse, tah hian kan hmuh chian em em mai chu Hani Samuela nu kha chuan fa a dilna kawngah khan a Lalpa hmaah khan a zak zo tawh lo va, A Lalpa mah khan a nun zawng ah zawng a sawh keh a, chu chawngchaina chuan Pathian ngeng khi a chhun ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chawngchaina chuan Lalpa a awm hle hle tir thei ta lo a ni. He chawngchaina hi a nat loh chuan tunah pawh hian Mizoramah Harhna emaw, revival boruak emaw a reh kan tih chhan pawh hi nangni chauh sawi ka tum lo a, kan cover law law bawk a. Rawngbawltu rual hi hmangaihna in kan tawngtai tawh lo a ni ang a tih ka ngaihtuahna awm a ni. Mahni insawr chhuak tak tak hmangaihna mittui lo chhuak. A changa rawngbawlna lo chu a nung dawn lo. Tihian a kal a kal ang a. Hei hi kan hriat pawimawh hlein ka hria a, in lo chik ve maw ka hre lo va. Lal Hezekia kha Pathian pawi a sawi avangin Pathianin a tih thih tur thu zawlnei hmangin a puansak a. Hezekia khan Pawi a ti em em mai a, bang lehlam a hawi a, miin a mittui tla an hmu ang tih a hlau a, thinlung puak kehin mittui nen Pathian hnenah ngaihdam a dil a. Engtin nge a tih kha? I chawngchaina ka hria, enge ka hmu a tih kha? I mittui tla pawh ka hmu. Kan chawngchaina a hriat rual hian kan mittui tla Lalpan a lo hmuh chiah hian Lalpa che thin, Lalpa kan rawh se. I chawngchaina ka hria, i mittui tla pawh ka hmu. Dik tak chuan maw, chhungte tan te, kan khawtlang tan te hian kei chu ka chawngchai thei tawh lo. Tih tak tak hian tia dil ve satliah hi a awm a, mahse mittui tla khawpa mamawh a ti teh ang. Pathian hi ka mamawh a ni tih ka lanna chu mittui tla hi a ni. Mittui tla khawpa ka tawngtai tawh chuan Pathian kha ka mamawh a ni. A chet loh vaih chuan thil a pawi dawn tihna a ni a. Chu chu Lalpa a hre thin a, chuvang chuan i tawngtaina kha ka hria, i mittui tla pawh ka hmu, a ti a ni. Tichuan, tun atanga ni thum chinah Lalpa in ai kal leh ang a, i dam chhung kum pawh kum 15 in ka ti sei ang a, tin, i khawpui pawh Asuria lal lak atangin ka chhan him ang, a ti a ni. Mittui tla hian Lalpa ti che, Thlarau lam insawr chhuak mittui tla hian. Chuvang chuan tun hunah pawh hian kan tawngtai hi a tam lam aiin kan thinlung insawr kang hi Lalpan a en zawk a ni. A quantity aiin a quality a duh. Upa ro kam lova tawngkam ka hre reng thin. Kan Pathian hi quantity aia quality duh a ni, a ti a ni. Nangni pawh tawngtai hi in kal tam reng thei lo mai thei. A kal chhuna te mittui tla hi Lalpan a hmuh zin phawt chuan a tam avangin a chhang lovang. Mittui tla avangin Lalpan a chhang dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. A kal chhuna te hian mahni kan insawl kang tak tak em tih hi a pawimawh dawn a ni. Helai hi pawimawh hle mai. Uainia hian kan ngaihtuahna awm sela. Ram an chhiat khan Zawlnei Joela hnenah Salah te an han tan khan an chhuah leh theihna turin Pathianin puithiam chu an ti phawt ta a. Puithiam tih tur an hrilh a, maicham leh hulhliap inkarah chuan tawngtai rawh se ti lo, tap rawh se a ti. Kan chah tak tak hi chuan maw kan mang ang tawh tihna a ni. Kan mang hi la ang lo em a ni. Chahna tham khawpin kan ram hi a ro tawh a ni tih rawh u. Chahna tham khawpin vawinia hian Pathian ngaihsakna pawh hi awm tawh mang lo a ni. Nizanah kan rawn sawi haw sermon zawhah an inkhawm bang KGP inkhawm bang te Pathian chu sawi awm lo reng. Phone kan hum a, duh duh hi kan en a ti hian Mahnia ka thusawina phei chuan team pakhatin a lo en a, a hnunga phone lo khawih khan, a hma lo khawih khan a khawih a, an hmu chu thil dang a lo khawih a, fashion ringawt a lo en a ti khan maw kan inkhawm kan bang pawh hi Pathian thu sawi peihna pawh kan nei tawh lo, Pathian hian kan thinlungah hmun a chang lo tawp mai a ni. Tichuan puitling pawh biakin inkhawm pawh ni se kan bang hi kan bang vang kan bang tawp mai ni. Nge ka sawi fiah thiam lo kan bang thuai mai ni ti. Nge ni chuai fiah chu kan bang hmak kan bang hmak mai ni maw ka tiang kha ni. Kan thinlungah hian Pathian thuin hmun a luah lo reng reng a. Kawt ha Pathian ni tu kha a ngai teh bawk a han inkhawm leh te pawh hi Lalpa ka va zak tawh ve i rawn bawl tu ka ni si a. Tih hi a hun tak meuh meuh a ni. Lalpa heng mite tan hian ka mittui hi a la tla lo. Chutiang ang rawngbawltu mittui tla an tam hawn hawnah he ramah hian van Lalpan a hawng leh ang. Hei kan ka team te ngei ngei pawh hi hun a lo rei a, mittui tla hian tlem tulh tulh a. A tirah chuan Kan Pathian thusawi te an rawn ngaithla a, kan rawngbawlna te an rawn kal a, ka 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 dogma, ka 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 innghahna, ka doctrine an hria a, chuvang chuan kha khan a influence a, ram leh hnam tan te an tap ve mai, a rei tulh tulh a, ah Kohhran a chanvo leh nihna te chu inchei nan an hmang tulh tulh a, an duh tawk a. An mittui pawh far ngai tawh lo, mittui far ngai tawh lo hi chu thlarau thil hi mian kei a khawih zen zen ka ring lo. Chuvang chuan mittui tlakna hmunah thlarau pawh hian kan nun a sawm thin Lalpa fak ram rawh se. Chuvang chuan mittui tel lo hi chuan thlarau thianghlim pawh hian kan zingah ngam pa lo. Khawiah nge kan hmuh Bible-ah Johana chanchin tha bung ni chang 26 ah Lal Isuan zingah ngam pa lo an thinlung an ngaihtuah te a hriat avangin a ti a ni. Chuvang chuan he mittui tla tak tak hi Pathianin a tehna a ni tih hi Pathian thuin min kawh hmuh a. Tin, fa enkawl ka thiam lo an ti leh teh ang. Fa enkawl dan te hi hei logic deuh deuhin engtin emaw ni a scientific deuh deuh te pawhin lo inzirtir pawh ni ila kei chu Heng te pawh hi tha lo ka ti lova, kan hmang ve tho vang. Mahse ka foundation chu chu lam ai chuan ka faten Isua an neihna tura ka mittui hi khawl a ni. Lalpa fak ram rawh se. Ka mittui hi khawl a ni. Psalm 56 ah ka chhiar kha. Ka mittui te hi i savun uain pengah khawl ang che. I lehkhabu ah chuan a inziak lo vem ni? Pathian fakin awm rawh se. Kan tu leh fate tan te a kan mittui, kan tawngtaina mittui hi nu mawl te, pa mawl te kan nih pawn a thlawn dawn lo. Lalpan a khawl a ni. Chuvang chuan lo tap zel ro. Lo tawngtai ula lo tap zel ro. Nisin lawk khan kan ngaithla. Lalpa tana at ngam a tih kha. Speaker thusawi laia a eng ngama ma cha reng te kei pawh ka zak ve deuh thin. Eng emaw chang chuan hei kan vengah phei chuan nu thenkhat ho in zawl nei Jeremia te min tia. I hei cha hi pian thar hma chuan ka tap ngai lo. Intih buai velah ka tap ngai lo. I mipa hmaah chah tum ngai lo ka ni. Mahse, kei aia pa zawk ka tawng a, Isua, helai hi chuan helai hi a khawih a, chu chuan mittui tlakna hmunah hian mi hruai thin a. Chuvang chuan he mittui hi a pawimawh dawn hle mai. Ka tawngtaina a chhang lo ti tih te hi chu in mittui la tla tam lo a niang. Chhan chu sawi loh Hezekia pawh mittui tlaina tawngtai a Pathianin kum 15 a dam chhung a ti sei a nih kha. Puithiam chu maicham leh hulhliap inkarah chuan tap rawh se a ti a ni. Bible hian rawngbawltu chu a rawngbawlsak sakate tan tap rawh se a ti. Pathian fakin awm rawh se. Rawngbawltu beramte tana tap mi hi an rawn chhuah leh ngai tawh. Kan ram din thar leh tur chuan mittui lo chuan a din thar zo tawh lo. Mittui a ngai, rawngbawltute inpekna a tawk lo, an mittui a ngai. Mittui tla tur chuan hmangaihna tel lovin mittui a tla thei lo. Hallelujah, Lalpa fak ram rawh se. Hmangaihna tel lo chuan mittui a tla thei lo. Chuvang tak chuan Paula chuan rinna a hmangaihna a thawh erawh chu sawt a ni. Hmangaihna ah chuan mittui a ti tla a, hmangaihna tel lovin mittui a tla ngai thei lo. Agape, Pathian hmangaihna in a min neih loh chuan mittui a tla thei lo a ni tih Pathian thuin min kawh hmu a ni. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa ka mittui hi la tla tlem em a ni. Chuvang chuan keimah hi min khawih la. Thlarau lam mittui pawh a seng lova a hming a tawngtai thin hi nangin a tawngtai i tih thleng phak tur hian min pui ang che. Mihringin a tawngtai a tih mai piah lamah hian nangmah zawkin tawngtai i tih thleng pa tur hian ka nun hi phel darh vek ang che. Tih tak tak nun hi tunah hian kan ramin a mamawh chu ni tih hi Vawinia kan sawi duh a, chuvang chuan he tawngtaina mittui hi a pawimawh hle mai. Hei berhbu rimtui kha inthawihnaah khan an hal thin a, a khu chuai chuai a tikhan beraw te kha an hal a, kha Berhbu ah khan an dah a, tikhan a lo phu chawi chawi a, Pathianin kha inthawina kha a lo chhang thin. Kha rimtui kha a entir chu an inthawina kha Pathian ngaihah rimtuia a tling tawk a ni, chhan tlak a ni tih entirna a ni Berhbu rimtui khan. Chu chu chutiang anga an hal chu Krista thihna leh thawhlehna khan a tawp ta a. Tichuan, berhbu rimtui chu ringtu mi thianghlim, mi ngaia thianghlim ni lo, Krista thisen avanga thianghlim, Lalpa fak em rawh se. Mi thianghlim a tih hi mi ngaia tehna zawng zawnga sen pa sena mi thianghlim tihna a ni lo va, ama intehna pawh sual reng reng nei lo khawpa mi thianghlim tihna a ni lo va, Krista rin avanga thianghlim a puan te an ni. Chumi mi thianghlim te tawngtaina chu berhbu rimtui chu a ni, a ti. A va ropui tak em, Lalpa fak lam rawh se. Kan tawngtaina hi rimtui ni turin Pathian hmaina khu chho chuai chuai a, chu chu Lalpan a lo khawl a, chhan lovin a awm ngai lo a ni. Tih Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Tunah pawh hian kan ram hetianga a la dam chhan te, hetianga a la awm chhan hi chu a nihna takah chuan kan fel leh that vang a ni lova, tawngtai mi tlem te ten tih tak zeta Pathian an auhna rah hi kan ram hi la chelh ding a ni. Tawngtai mi an kan neih loh hun hun hi kan chhiat hun a nia. A chhan chu ram pum huap ang chuan ka teh thiam chiah lova, kan fan loh te la zau a, a hriat loh te mi veng hrang hranga khaw pakhata kan kal a camping kan va neihna reng reng a, tar palinga tawngtai tlangah a nia maw, Bethel-ah a nia maw tih tur nei hna thawk dawn se thawk thei tawh lo, tawngtai mi an lo awm tlatna khuaah reng reng rawngbawl hi a kal zat zel. Pathian fakin awm rawh se. A dang daih a ni maw? Tawngtai mi pawh awm tawh lohna hi chu e tar awm mai mai tanna hi chuan a sak duh khawp mai a. Tar awm mai mai a hei chu Pathian bia se hnathawkah pawh a tangkai tawh lova lo tawngtaiah a tangkai sin mawle kan tih tur pawh tawngtai nachang hre chuang lo. Tar awm mai mai tamna khua reng reng rawngbawlna a sak zel. Mahse, tar hnathawk thei tawh lo tawngtai mi pali panga tlangah ka han kal Bethel tlangah a nia maw, Kohhran Hall ah a nia maw, tawngtai tlat mi an awmna khuaah chuan rawngbawla kal a, Lalpa hi a insawi hniam thin. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan tunah pawh hian nangni tawngtai mite hi in pawimawh hle. Rawngbawltute tan in hlu, pastor te tan in hlu, missionary tan in hlu, kohhran ho tan in hlu, sual phuarawm mek te tan in hlu, ram roreltu te leh a fawng vuantu te tan in hlu, kohhran hruaitu tan in hlu, Engkimah tawngtaina hi Pathian hnena thil kan dawnna kut a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chumi avang chuan tawngtai mite hi inhlu tak meuh meuh a ni tih hi vawinia kan sawi lang duh a ni. A tawp ber atan chuan thuthlung tharah engtin nge an tawngtai tih tawi tein sawi ka duh a. Thuthlung hluiah khan Yahweh tih te, Jehovah tih te an ni a. Pathian hi Aw ka Pa ti emaw, anmahni Father, an Pa ang hian an be thiang lo hrim hrim. Mihring khan be thiang lo, an inropui hlei lutuk. Mahse Isua a rawn kal a, a rawn thi a. Mi zawng zawng hmana mi Pathian mi ni ngai lo kha Isua Krista thih leh thawh lehna avangin fa ah min rawn puang ta a, min rawn vuah ta a. Juda hovin a hming pawh an lam ngam ngai lova chu ka pa kan lo ti ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Ka pa kan lo ti ta a, chu chu Paula'n uar takin chu thlarau avang chuan a ba ka pa tiin kan au thin. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fa te kan ni tih min hriattir thin. Fa kan nih chuan ro luahtu kan ni. Lalpa fikram rawh se. Hla tak atanga tawngtai tur kan ni lo. Fa kan nihna Krista ah ro luahtu fa kan nihna atangin pangchang takin tawngtai tur kan ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a. Chuvang chuan Hei, mipui zingah chuan aw Lalpa ka ti thin a, keimah tawngtai dan ve mai mai chuan, keimah fianriala ka tawngtai dan chuan a zahawmna lam ka worship chibai ka buk dawn chuan aw Lalpa ka ti. Amah nena relations kan nei a, inzawmna kan neihna atang chuan ka pa tiin ka au thin. Ka pa maw? Aw ka pa a tih chuan a hnai kuarh mai. Aw Pathian han ti te hian e a hla vung vung mai ni. Aw Pathian hla vung vung mai. Aw ka pa han ti hi chuanin kan inhnaih salh mai a. Aw ka pa thlarau avang chuan a ba ka pa tiin kan au thin. Fa kan nih chuan roluahtu kan ni a, chuvang chuan nel takin ka pa ente hei i hnenah ka rawn kun leh a, ka pa tia kan biak chuan vawiin hian a hnenah pawh kan pang chang a, mahni pa te bulah tawngtai laiin kan inlapui thu vak ngai lo. Tawngtai hi pa te kan biakna a ni. Mahni pa biak dawnah eh ka pa eh kan ti ngai lo. Tu mai ka inkheng khawng ngai lo. Pa te kan biak dawn reng reng chuan a te zawk kan ni tih hi kan hre chiang a. Chuvang chuan pa anga Pathian kan biak chuan kan tlangnel Pathian hmaah kan no sen a ni. Pathian hmaah hian Petera chuan no sen hnute hne lai angin thlarau lam hnute tui chu chak cheu ro a ti a ni. Pathian hma kan tawngtai dawn hian rawngbawltu nihna atanga tawngtai loh tur. Umm. Lalpa kei i chhia hlawh hi te han tih deuh dui mai. Aw Lalpa kei i chhia hlawh hi te tih loh tur. Fa kan ni thil hriat tur a ni. Eng ang pawn officer pawh ni mah la i pa hmaah chuan fa i ni. I officer na power i hmang thei lo. Eng ang pawn rawngbawltu ni mah ila Lalpa hmaah dinpui tlak reng a awm lo. Fa kan nihna chiah hi dinpui tlak a awm. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan eng anga rawngbawltu ropui pawh ni mah ila rawngbawltu ka nihna hi Pathian hmaah engmah tham a ni lo. Dinpui tlak a awm lo. Kha power, kha portfolio kha va saw chi a ni lo. Fa kan nihna hi kan tawngtai anga pangchang takin ka pa, Aw ka pa, maw i ta ka ni, nangin engkim i hria tiin nel takin tawngtai tur kan ni tih Pathian tui min kawh hmu a ni. Chuvang chuan kei ka room a ka tawngtai te hian kan fian riau te hian ka tawngtai hi chu ka sawi nawi thei khawp mai a, a huavan tawngtai te an nawi bik ni te hi kan hria, tawngtai reng reng chuan nawi nak ila pawi lo. Nawi nak mai ila pawi lo reng a reng tawngtai a nia. Lei leh van Lalber hma kan meng a, kan ding a. Chuvang chuan Lalpa enteh hei mahni lawk khan tun tun lawk mai khan ik sik te ka lo nei leh tawh a mahse min khen ve avangin Krista lawmthu ka hrilh a che. Lalpa ka tia kan sawi mawlh mawlh a. Lalpa ik sik nei lo ang deuhin ka lang ngai lo. Ka nihna ang ang hian ka sawi pawp pawp a kha ka ngei leh ta Lalpa enteh ka chhungril bawlhhlawh zia hi Lalpa mahse Krista heti chunga fa min vuah min khen ve avangin lawmthu ka hrilh a che ka pa ka tih hi chuan ei sual khan Pathian lakah mi ti hrang lo sual khan Huaisenna Pathian lakah min nei tirin sual ngamna leh hnehna kan lo nei ta zawk a ni. Chu chu zan inah a vawinia Pathian hma tawngtai tur kan nei a, Pathian mi kan nei a, huaisen takin Pathian hma i dil teh ang u le. Inthlahrung lovin tehkhin an kan ramah Aw Lalpa harhna rawn thlen tir la, Pathian fa i nia Lalpa ka peng che i ti. A la thleng dawn avangin lawmthu ka hrilh a che. Tin nge aw kan sawi ang aw, Rom bungli chang 80 20 kha han chhiar thla ula, Abrahama amah pawh kum za lai mi a ni, sari chin pawh ngaihtuah bawk ni mahsela Pathian thutiam chu a ringhlel lova, a thu chu a hlawhtlin tir thei tih awi hle bawk a, Pathian a chawi mawi ta zawk a ti. Fa an neih hma hauh khan thu a tiam tawh avangin amah kum zami a ni tawh, fa nei ngaihna a awm lo, sari pawh a ching a ni tih a hria. Chuti chung chuan Pathianin Kanaan rama a hruai luh dawn avangin a hruai luh hunah, ka luh hunah a taka ka hmuh hunah ka chawi mawi ang a ti lo va, a taka a hmuh hma Kanaan rama a luah Isaka pek Min pek hunah ka fak ang a ti lova, Isaka a pek hma khan rinna in a pek tawh avangin Abrahama'n lawmthu a lo sawi lawk a, Pathian a lo chawi mawi lawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan tawngtaina hi kan hmuh dawn avangin lawmthu kan sawi lawk a, Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Tawngtai hi nuam zat mai a ni. In dil chu hmu tawh a in ngai rawh u, tichuan in hmu ang a ti. Hallelujah, Pathian fakin awm rawh se. Lalpa i tih nun dawn avangin lawmthu ka hrilh a che. I fa i tawngtai sak a, Lal Isua nei a, a ban phar lai te hi i mithla hmuh lawk tir che rawh se. Lalpa fakin awm rawh se. Rinna in a Pathian a lo chawi mawi lawk a, a thutiam a hlawhtlin tir thei tih a awi hle a. Pathian a chawi mawi ta zawk a, a rinna chu a felna ruat a lo ni tawh. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan huai takin kan tawngtaina hi Feel chungin e Lalpa tha a thlawn dawn lo, min la chhang dawn, a chhan tur zia che hi lawmthu lo sawi lawk a, lo puang lawk tur kan ni. A thu kan sawi Lalpan kan za tan malsawm rawh se.